Jamison chhungkua te bodan hi mi then kha chuan in lo hria a in lo ngai thla to mai theya ke chu hei ka hre ve chia atak nge ya thil thleng ni in ka ngai ben zong takani chhungkua tapin an bo tap mai ania kumsom chuanga liam hnu po hian an chunga enge thleng she thei an la om lova an bo ma a an video lar ta em mai an nu pa an om dan an che dan mak tak mai te hi han en ve ula an bawdana hian rin dan te in nei ve em sheturin I en phodang wo all I could think of is what happened to him. What happened to him? kumsang ni pakwa khan Jamison chhungkua te an pa ber Bobby Dale Jamison kumsomli pali le Sherilyn Lehan Jamison kumsomli le an fanukum rukmi Madison Stormy Star Jamison te hi Eufaula Oklahoma a an cheng meka nun simple le hlim tak mang mek anga nan lai hian an nuna ero boina an nga ve le pa ber Bobby hi kumsang ni pathum khan car accident awangin liam na takalo tuar to a heta tang hian nung na benvon anei tlat maya damdoi ei renga yani annu Sherilyn hi bipolar nei ni in hei hi rilrulam thrisel lo na lamani a mood swing te an nei na sa a mishinga alanda nai nang vek lova Sherilyn hian a bipolar wang hian damdoi ei renga ngai ve boka a ei regular lo ve thin bok nen hetia damdoi regular taka ei lo awang hian a rilrulam lo buain an chhungkua buaina om zeu thina chumai alani lo Bobby te nu pa hian an in hi a hrang ni in an soi boka tharau pathuma changa pali vel an om ni in an soi Bobby nu le Sherilyn ni nu te ngei po hian an in a hran thu te po hian soi ve thawa We knew things about witchcraft. Sherilyn and Bobby believed that there were spirits in their house, and it frightened them. voi khat phei chu Bobby zok hian pastor hnena silai muthiang him dang lambik tharau te an ka na turang chi leina tur lo zot hial to a heng vel zong wang po hi nyang helai Eufaula a an in hi chwa sana bultran thar an du ta hiala chuan hetia an bo hnu hian an chung te le thian te chuan hetia in son an tum po hi an shil me alo ni in an soya he an in son tum dan po hi dang dai ang renga ram ol an en topa in an en lo tuna an chen na tanga mel som thum vela hla red oak ti khua a ekar som lia zau mun chu an hmu fu da hlawa chuan heta hian container ang chi kan hmu me ka hian chen an tumani in an sak ve thei ma chu he container a hian chen phot an ril ru ka chuan he container chen an tumna hi tuna an chen mek na an in bulami hiani a makkati deuh hleka wangin kan en zawa hetia container a chen hi khulami te khwan an lo ching ve rengem ni ti in kan en kwal chin chu an lo ti ve thin nge lo ni kan muang hian mase he Jamison chhungkua te chen tumna container hi chuan ngai event hlo riawa an in kota container a hian an nu zok Sherilyn hian an then omjinga tu emo berin an zo te dum chu an hrai hlum nia arina wangin thu spray mang hian a ziaka ama hi witches doi thiam meichhia ti anga in soin witches te hian an zo te tha an ni hian an lom lo te ania ti te ziaka then om ten zo te pathum min tha sak to ti te hei hi Sherilyn ni hian an then om te chunga lung oila uzia alan tir tumna ani mai theya heng vel wang te hian an then om te tu ma hian an ni chhungkua hian tlo po vak ngai lo ani October ni riat kumsang ni pakwa chuan Bobby Sherilyn le an fanu Madison te baka an weiduat em meizi te chu an vain traka chuan in lotin an hmun leina red oak lam chu an panta a hava en kwal vel an dumani mela an chung te le thian te soidan chuan an ni chung hi chu tu ba shilem lawa bowang te hi an jinga ram nuaya khopui kalsanin technology kalsanin ram hmuna re a hun an mang thina lo nia an bowang poin an ngai tua vak ngai lem lo chu baka hetia an bow ma hian an in son do na wangin an fanu Madison school kalna te po an in son tur thu hian lo shil vek to a Madison school kal lo po in azirtir tu le no pangte po an in son to vela mon lo tim maya an lo ngai ven vak lo
October di som paruk kumsang ni pakwa anita a Jamison chhungkua ten redok laman pana an inan chua tangin niriat lai lo liam ta redok bul panola tlanga ramawak mi pahnih te chuan Jamison te car an truck hi an muta heng ramwak mi pahnih te hi ram palai lenga om man ni a om zia chu Jamison te truck po hi ram palai lenga a om ti na ni chu an vapana truck nei tu le midang te po an mu nge yanin be se ya ma se an va naya thoma om lo va tu man mulo car chung chu uluk zokin an ena ui alo oma ril tram le chau tak main seat nunga lo oma he Jamison te ui mei shon ni nge mai alo ni truck hi a in lock bok nen ramwak mi te hian police an kau vata police an ron thlen chuan tukver ti chia in an ui chu an la chuak vata chole tuitian pe adam takin mei si chu chuak ta car chu an bel chiang le a an car a hian an engkim mala om an phone te thlengin an phone te an wallet te an thom no an korlum te sit malama thukru de hlekin ziplock beka poisa kesin dollar sing thum sang ni lai ala ombok lekha no berzia an moboka bobi chunga alom lo thu te zia na ni in mase an nu te ve bobi le sherili ni te nu te hian thil thang ve thin reng ani thu an soya an bo na nen hian he thin rim na lekha an nu berin pa berlaka a thin rim na lekha zia hi chu a in kai noi wakan ring lem lo nasat takin uluk takin zon anita a mi te chuan an truck lo omna hian an dinga kal thui vak po tum lovina chan chuan thil engman keng lova an kal zelanga an bota ani an ringa an trucka an phone mang chuan an kal dan an chui theya GPS mangin an hriat thei dan chuan tuna an din na tang hian an hmalam tanga minute som panga vel an han oma an let le a tuna an truck omna hian ani le top mai GPS in tlang an han lon na atia chuan police te pon han chawa an ketniak ni om tak chuan mu a puitling le no pang ketniak te po oma ma se an ma ni takero khoya ma mu tur an om lo thung an phone atang te chuan an kal na om enge mut tak mu tur om em ti in uluk takin an phone chuan han en kwal saka bobia phone a chuan hemini an bonia thalak om chhun hian huta a chu chu an fanu medicine ni thalak ani a tlanga an han lon na a hian ani nge ya GPS atanga an hriat na an chuina hian medicine lan dan hi en chian hian in hriat thiam har le a he thalak hi internet lama po alarin soya hlo hle heta hian medicine hi a hlim nge alung oilo a hlau thong hria ta har le a ataksa omdan a body language en hian hei hi anu le pate lak sakani theyangem nge midang tu emu inan la he thalaka wang hian tlanga hian an lon ngei ti ro achianga hei wang hian police te chuan helai vel hi an zong uluk big em a panola tlang zong an hru chuaka ma se engman mulo nu ma haute po mu thar renga omlo. It took us almost 9 months to complete. Many miles were covered. It just wasn't inch by inch. It was impossible because of the mountains, the trees, the vegetation. Enge mo chen uluk taka Jamison chhungkua te chhungkua ko about top mai an zon nuwa mu an ni tak lawa wang chuan an zon na chuti to palo ni ta ti chuan kumli aliam le ta kumsang ni som pathum November tha chuan Panola Mountain tlanglon mi te chuan Jamison chhungkua te truck an huna tanga kilometer nga vela la chuan ru ro pathum an huta puitling pahni le no pang pakhat ni inan hria a abuk khup zong in an oma an ru hi kimvek to lo ma se mishing ru ani ti an chiang em police te kau an ni chuan mi zong in Jamison chhungkua te an ni an ring veka an ru hi chiat to mawangin zir chianga tu te ru nge ti shetur pon kum khat don an manga Oklahoma Medical Center te chuan kum khat don nuwa chuan heng ru te hi o Jamison te an ni an ron ti ta an thi chan takero chuan she thei to lova a chan chu an ru kha a chet to mani masian pa ber bobia lu le taksa danga chuan kwa an mu a bobia tu khuma hian kwa an mu a silaya ka na ani theyangem man ti a ma se ani nge ye ti theyero ani chuang lo Jamison chhungkua te ru ani nge ti an chian nu chuan an thi dan tak te engma hriat thei ani to lo wangin rin thu tamta ema mi te an rin thu an soi pakhat chu khatia sherilini a pasal laka a thin rim thu lekha phek som pakhat lai kara anu chhia te nen khan a in kai noi mai thei ani
Shirley ni kha aril rulama bipolar awang khan a chiang chia lo nen damdoi ei that lo chang anei bok nen khan a pasal Bobby baka afanu thatin ama a in ti hlum ve ni angan ti a mase an chung te zong zong chuan afanu chu atin a ngai lawang eng anga aril rukal boy lai po ni se a pasal chu atin a thei mai theya mase afanu chu atin a ngai lawang anti boxi baka an uyan shwaya an poisa tam tak kha khesin an keng boka thil ni thein an hre si lo a then chuan ti khan an truck kha an parka engemaw wangin aram hnuaya an luta an bowa borak sang lu tuka wangin an thi ani ang an ti a mase an chuta an bo hun lai kha borak a tha em a alum lu tuk lova avot lu tuk lova rwa sur boxi lova baka an bowa tanga ni rei lo te a khan helai an ru an mu na ngei po hi an zong na salutuk an bowa an truck a tanga kilometer nga ve le ka hla a borak zo lawa wanga lo thi ni se chuan an zon khan an mu emang an hu si lo an chung te chuan kidnap ani an ring bera ti khan an kar khan an tlana an din na khan tu emo miel hriat lo pon mu a ti na tuma an ngai lawanga an kar atang khan engma po keng lem lo khan an chuak anga an ui po khan kal san ri anga he an mi mu bula hian kalin an zuyanga engemaw boina thleng chawin tha an ni ta ni angan ti a mase he an video mak tak mai an hi chuan rilruwa thil dang dai lo lang le an bo ni October ni riat kumsang ni pakwa khan redok pan turin an kaldona an truck an in load lai hi CCTV camera alo lang hlau mai mase an jejia hi mak ema Bobby le Sherilyn te chu an in le an kar in kara chuan voice sum ni chuang an kal kwal vela har fim vak lo ang mai hian an kaldan le an jejia chu mak ema an thil an lota mase chang chuan engma an keng lova an kal kwal le ringu thina an in le an kar chu an kal kwal ve reng boxi chu mai ba kan pani hian in hria ang poin an om lova an in bemia lo le ngala mak tak mai hian an kal kwala an in alutin thil an ron keng chuaka kara an da a an let le a achang le engma keng lovin an ron chuak le a achang le an kal lai hian an ding thuta an pialam an en phei wang thina an pani ro chuan an in bemia lo mak tak mai in le an kar chu an kal kwal ton top mai ani atopa chuan an truck a chuan lutin an kal ta a an kar le in an kal kwal vel lai video chu toite en lokila mi tam tak chuan damdoi an roi ani ang antia mase an truck an hu masak ber khan an en veka drugs pakhat ma om lova damdoi bur ro chu an hu a mase khang damdoi bur kha prescription drugs ni in an nu pa hian damdoi eina save tak ani a hanrui wang na tur damdoi ro ani lo thung baka an chung te pon damdoi ti thin an ni lo thu le damdoi wanga boina history engma an ni ngai lo thu an soya an bautir po khan an in an endi ke veka an ina khan damdoi hanrui tur chi pakhat man hulawani mi then khat chuan pol maktak sa khodang lam pol ho cult an ti ang hi an zomanga hewang hian in son tumpo kha ni ang hewang hian an poisa tam tak po kha he pol an thelu tur hi ni anga ma se he pol te target hi an ma ni hi an lo ni renganga an thada ni ang ani lo pon an ma ni anin pe ni ang ti te han oma ma se engkim hi rindan fekani Bobby nu chuan mu lo tur an hupal ani ang a chan chu thil dang rindan dang zong te hi thil ni thei ani lo ti in riluna takin a soya They must have seen something they shouldn't have seen because nothing else makes sense. voin ni thleng hian engtianga khatia Jamison chhungkua te kha bo wanga an zon vak poa an mu lo kha an kara tanga ke em nga leka kumli nuwa an ru ro kha mule singe an yang ti zo na hi a chang thei tu ma an lom lova an zon lai khan khonge an lo omang engtia thi tak nge an ni ang le an in a hrang nia an soite kha te kha an bodan nen hian soi zoma rin zom thei ani ETM rindan inei ve em le